Mizo tawng hi ka hmangaih em em a ti tih ang. Kan nu pawh hian a thik thin a. Hian sil ila tiraw sil engam angem phone in loud speaker in a van lawmawm dawn ve call ang aw a. Aw pa i i ka hmangaih che tih ka la hrilh ngai lo che a vawiinah hian lo hrilh che ka duh a. Zui mite chu an rui thin. Zu rui chu an muhil thin. Muhil in pawhin sawi ngai lo. Pawi sawi lo chu varam an kai thin. Khaw u varam kai nan zu in ang u. Ka hmu hman lo. Rul ni tlatin ka hria. Pets bun ka vawi khat hriatna. An snipe pawp mai tur che sin. Hring nuna thil sawi har ber pathum te ka thiam lo a ni. Ka tihpalh min ngaidam rawh. Tlanga thing khi thli chhe thlem thluk nge thli tha thlem thluk? Thli chhe thlem thluk nge thli tha thlem thluk thluk? Nang leh kei inkarah hian hmangaihna keimah atang a awm thei lo ni, min hrethiam rawh. Chiang chuan i ti dawn a maw? Lalnun! Hey! Enge? I mawl ami? Thim thamah te inbiak thut thut chi ni mi? Khawi Lalmuana kha? In hmu ta mi? Hmu lo, hmu lo, lo chhuk rawh, min rawn zui ro. Oi kan zui loh dan tur che Calvary understand hi e ka sawi thiam lo. Mi hruai bo tung pawh i ni thei. A mak e aw, in pahnih in kal ngam ami? Ramhmui ten an man chung a si. Lan zui lova.